Awle thlirtute en zavain chibai vek ule. Vawiin hi November ni thum 2025 a ni a, Saihapuia ka pu te nupa hmanni deuha thil pek kan pek kha eng nge an thil neih dinhmun te zu thli thlai turin ka zu chhuk a, a comment lamah khanin an awmna kha fal deuh ni awm tak khanin an sawi a, amaherawhchu hei a hetia han en hi chuan ramhnuai ni awm tak a ni a, amaherawhchu a hmun hi a fal reng reng lo a hei hei hi kawngpui a ni a, tichuanin heti laiah hianin hei in a awm khep khup a. A chuvang chuanin hmun ralmuang tak mai hmun hlauhawm kha a ni lem lo a a thlir tu lam te khanin ngaihtuah viau mai a a lawmawm viau na chu amaherawhchu hei a hmun fal leh hmun hlauhawm ang chi kha a ni lutuk lo a kawngpui an mai a ni a ah mi thenawm te pawh an awm ve nual chuvang chuanin a chutianga han hlauhawm em em kha a ni hran lem lo a khalai te kha kan sawi zawk ni sela tichuanin vawiina tun tuma video kan rawn tih lan tur hi ka pu te nupa an thil neih dinhmun te. kha kan rawn tih lang leng a a thlir tu lam thil pek pe tu te khanin a video hi an hmuh duh thin avangin chungte avanga rawn ti lang chu kan ni tih kha han sawi hmasa leh phawt ta ila eng pawh ni se la eng nge an thil neih dinhmun te a thli thlai turin in lut phei dawn chhin teh ang Kolasib atangin ka chhuk vang vang a hei Saihapui awmna hi Kolasib atanga kem 20 chuang vel zet mai a ni a ah buai chung chungin keipawh ka zuk chhuk thlak ngai si a an thil neih dinhmun vel te an en loh chuanin. Umm eng pawh ni sela kan lut ang aw hei an lo la awm a e in lo dam em umm nge an thil neih din hmun te khan an en ang a umm a hmasa berah chuanin hei heta hi diesel chu an la ngah khawp mai a in la ngah tawp hi hei ih eirawngbawl na khan in hmang em hmang maw a that chu chuan hei dunlop hi an lo phah a umm hei ka put pawh lo thu ruau mai a. Mut a nuam em? A nuam maw? Chuanin blanket te kha in sin maw? A hmun hi a thim deuh hlek a. Hei heti lai hianin a buhfai te an lo pe ve bawk a mi thenkhat ten a mi thil phal tak tak ten an lo pe cheu a ni lo ami hei hi. Hei inchhung hi a hnawk tha ang reng khawp mai a. Hei an khawsak dan hi hei hi nakinah a thil pek te kan zuk hlan leh hunah ah singsel pui deuh hlek chu a ngaih hmel a ni. Tichuanin hei stove hi an lo hmang tangkai khawp mai a umm heta hi hei heta hi kan bel ken te pawh kha hei hi kan bel ken thlak sak kha a ni a lo hmang tangkai khawp mai a tichuanin tui dah tui dahna hi ngai a ni hi tiraw. Ka pi tui dahna hi ngai phut ta khawnge thir bel kha khawi laiah maw thir bel eh hei heta hi hei thir bel te kha a ni chuanin umm buhfai khi heta hi buhfai kan ken kha nia a zat ve vel hei a zat ve vel chu an lo ei ve tawh a. Amara chu hei a zat ve vel a la awm a. Duh ei tur kan nei lo, rawn tih tawk khan lo awm a maw? A kei hnih khat a han pe ve zeuh zeuh a, chaw hi kan ei thei vak si lo maw? Aw midang te an lo pe then ve leh chhawng a nih chu. Tichuanin alu vel te kha dal te kha in ei zo tawh tihna em ni? Alu kha la awm. Alu la awm a. Aw khalai khan. Chuan alu hi a thim khawp mai a hei rawh aw light khan kan en deuh zel mai ange hei hi charge thin tur ania emergency light kha hei an hmang nasa charge dan an thiam lo anih dawn hi umm engpawh ni sela ti hian a eng deuh em ang chu maw. Aw bawm chhuah khawn hi khu alu chu pum a la awm nual mai a an ei hi a tam lo a chuan helai an dah chhuak mai ang lawk a umm hei alu chu la awm a dal pawh la awm nual a nih hi umm. Chuanin dal leh alu khan la nei a, sangha ṭin vel khan ei zo tawh nge? Dal chu la tam mai. Alo la tam a, hei pumpui chak hian ei lo a ni maw? Ngati nge va phai si ve aw. Chuan hei hi vitamin pawh an ei mang lo tlat mai. Chin engtin nge an ei dan hei hi? An la ei tlem khawp mai. Chin khatin maw? E a tlem mah mang em aw. Ei nasa deuh teh u hei hi vitamin hi aw. Chuanin pumpui chakna hi chu in lem pawp pawp dawn nia thil ṭam laiin. Hei hi in ei ṭhat loh chuanin in chak lo ang awm i hma insawn har ang. Hriat tur aw pi. Chaw in ei ṭhat loh chuan. In ei tur atan kan rawn lei a hei hei in la ei tlem ka duh a in la ei tlem riau mai a kar khat dawn vel chu a tla tawh a kan rawn dah atang khanin hei ka duh aiin a ei chu in ei ve a tichen vel hi in ei tawh a umm hei hi pumpui chakna ania hei hi vitamin ania maw chu chu in ei tha ta ngai hei hi ei tha ula. In ei that loh chuan in taksa in awmzia awm lovang umm chuan blanket kha hei an lo sin a a ti zawng kha a ni deuh mai a umm t-shirt kha chu hei an la ha ve ve a in la thlak miah lo nge ni an lo khat umm a tangkai khawp mai hei t-shirt chu. Umm. Tichuanin hei kan hmuh ang hianin sawi tawh ang khanin kal leh hunah chuanin hei hi a tifaitu tur a pahnih khat velin min rawn pui thei an awm turah ngai ila kei pawn ka pui tho ang a heng hi singsat deuh hlek chu ngai a ni inchetna hi felfai deuh hlek leh thianghlim zawk a intih loh chuan kum upa lam aw. Kum upa lam in in ni tawh si a, chuvang chuanin in hriselna atan pawh a tha lo thei em em mai a hei kei pawh ka rawn kalna khusi ka hre tlang lek lek mai a, chuvang chuanin heng hi felfai deuh zawk leh a thianghlim zawk a in tih a ngai in chet dan hi maw amaherawhchu tar upa te in ni a han tihfai vel kha chu thil harsa tur tak mai a nia amaherawhchu kha vang khanin kan tifai ang a chuan heng lai te pawh hi ah fai deuh hlek a ching sat chu ngai dawn a nih hi umm hei hi stove hi hei hi an hmang nasa viau a nih hi hei an hmang tangkai viau a nih hi a lawmawm khawp mai engpawh ni sela. Thil pekna hun kha kan khar tawh ang a, a hma khar kan tumna rei tawh a amaherawh chu ah lo la ti teh tiin awm vang khanin amaherawh chu a rei lutuk tawh a kha kha chu thil pek lam kha chu a rem tawh rih dawn lo va. Chuvang chuanin thil pek ah ka tanpui ve nge rawn tih tum tan pawh khanin eh a rem tawh dawn lo a kan khar a bur tawh a. Awmzia chu a thil chu a lutuk hi a awm ve thei a ah mite kan ti buai thei a tin ah a thenin pe duh ringawt mahse la keimahni lamah inthlahrunna chin a awm ve a tin ah thil reng reng chu a chin tawk a awm thin kan tih kha chuvang chuan thil pek pe tu ten rawn pe tawh suh se kan tihna bur ni lovin kan khar tawh tih khan a hrilhfiah viauin kan hria a ah awmzia takah chuanin ah khawn peih chhung te chu han khawn ta ila. Ah a pe duh tawk te chu an lo awm zel tho ang a eh mi fel tak tak te eh Mizoramah an thahnem viau a eh kan lawm viau a amaherawhchu khang kha eh han tih reng pawh kha thil tha a ni lem lo va thil reng reng chu eh chuvang chuan an mamawh tawk tur chu hei khian an hmu tawh tho a chuvang chuanin anmahni lam kan duhsak loh vang pawh ni lovin ah hun hawn rei lutuk pawh kha. Eh eng nge niang a mite an zah awm a chuvang chuanin a mi pahnih thumina la ti rawh an la pe duh lo an tih avanga rei tak gpay hmanga sum lo khawn vak mai pawh kha a inthlahrun awm ve em em a ni tih kha min hriatthiam pui ta ula umm thil pek pe tu zawng zawng te kha in za vai chungah lawmthu an sawi tak zet zet a Pathianin malsawmna in vur theuh cheu sela tih hi kan duhthusam ber a ni a hei ka pu pawh a lo hmu hah chawl a vawiin chu chakawk pawh an lo zuar lo a ei leh in te an la neih vang te pawh a nia thlamuang takin an lo mu ve der der a ni a lawmawm khawp mai engpawh ni sela an pawisa bang la awm kha ah khang hmang khanin thil pek an la zu pe leng a amaherawhchu tun dinhmunah chuan hei alu an la nei a dal an la nei teuh mai a buhfai lah a zat ve ve an la nei bawk a chuvang chuanin tunah chuanin kan la ken sak rih lo anga a awm tawk tih hunah tiang ka zu thli thlai zeuh zeuh anga hei chair pawh an lo hmang tangkai dun khawp mai a umm kawr lum pawh an nei tha hetah hian an lo tar a umm tichuanin emergency light pawh an lo hmang tangkai khawp mai a hei a law deuh thak tawh mai a charge dan hi an thiam lo a nih ka ring a. Ah kan inhrilh viau a nia amaherawhchu a kum upa lampang a rilru chak tawh lo an ni a inhrilh fin sen a awm lo a umm engpawh ni sela umm hei stove hi an hmang tangkai viau a nih hi umm stove hi chu an hmang tangkai viau a ni tih chu chiang reng mai a khu. A lo awm khawp mai engpawh ni se diesel pawh an la ngah a khati deuh zawng kha ni mai sela. Tawng khanin hei a thil pek lo a hmun a zuk pe tu kan video kal tang a lo hmu a ah lo zuk kal chilh tu te an awm a lo awm khawp mai a buhfai te an pe a hei lo hi thil dang a rawn pe cheu em eh buhfai hi a rawn pe cheu maw tlangval nge nula nge pa nge eng rual vel nge nu maw he khai. Umm engpawh ni sela hei sawi tawh ang khanin a hmun hi nakinah kan kal leh anih chuanin kan tihfai sak anga kan rem that sak deuh hlek a ngai dawn a kan an sawi tawh ang khanin pitar leh putar mai an ni a an chet fel thlip thlep kha chu an ni tan an chak vak tawh lo a thil harsa tak mai tur a ni a damdawi hi hei ei tha ru aw hei hi umm ei tha nasa rawh u pumpui chakna hi ei tlem ka duh a inlo la ei tlem viau mai a eh. Pumpui chakna hi chu chhin khat ai tam pawh hian ei ula tia ka a khat lek lek ka hmuam leng lek lek pawh khan ril tam lai in in leh deuh pawr thin ula maw chuan vitamin te heng te hi tha a ni damdawi man to hlir a ni kan rawn lei ka duh a in la ei tlem hret kan ti deuh a ei tam ul nangmahni kha in chak hma dawn a maw tichuanin saitawng khanin dal an la nei a alu nen. Tilaiah hianin ka pi hi kan han pe zawk ang a sawta saw ka pu chu chau deuh a mu hahdam a hei thil pek pe tu chu hi an thahnem khawp mai a mahnia kan rawn ken thlak bak chu kha tlem chu a lo la luh belh ve leh a kan rawn kal hnuah khan maw chungte pawh chu thil pek kan rawn pe leh dawn cheu a amara chu saw in thil neih te kan han en a in lo la ei. Tam lutuk vak lo a inla nei viau mai a ah inla nei viau han tih ila ei tur inla nei nual a a lawmawm a in ei a tlem viau a nih ka ring a tin chaw hi in ei tam lutuk lo a nih hmel a umm chuan in chair te hi tangkai i tih em ka pi in hmang tangkai em umm chuan in t-shirt pawh hi an lo la ha a a lawmawm khawp mai hei umm engpawh ni sela. Thil pek pe tu cheu khanin ah in chanchin hi an hre chiang chak khawp mai a maw? Fa kha in neih leh neih loh kha an hre chiang chak a kha chiang zawkin han sawi teh le. E fa in neih leh neih loh kha maw? Fa kan nei a mahse a thi tawh a maw? Aw. Min thih chhan a kum 31 a niin maw? Mipa nge hmeichhia chu chu? Mipa. Aw. Chuan. Ka khua har lutuk a maw? Umm. Chumi lo chu fine nei miah lo tihna a ni maw? Aw chuan a nih leh Saihapuiah hian chhung in nei em chhungte? Chhung hnai vai in nei lo maw? Khaw dangah chuan in nei tho ang a. E i makpa chu engte i makpa nge? E e e chu aw a nih chu ale a rawn tlawh ve thin cheu cheu tho cheu ang a tiraw umm engpawh ni sela kha lam chu kan sawi thui lo ang a a thil pek pe tu cheu te khan maw an ngaihtuah khawp mai cheu a e an lainat khawp mai cheu a chuvang chuan in lainat tlak in in awm a ngai a tha deuhin in nun in hman a ngai a maw ah mite. Khawngaihna zarah kha keini keimah thil tih engmah a awm lo a, miten an lei nat em em chu a khang hmang khanin thil pek thahnem tak mai kha khatiang kha in dawng thei a nia chuvang chuanin mite khawngaih tlaka in awm chuan thil pek in dawng zel ang a, amaherawh chu mite khawngaih tlak lova in nun in hman fimkhur loh leh ah enge niang mite tanpui tlak loh khawpa. A nun in hman pawh loh chuanin miten an kal kan dawn che u a, mahni in mal tawk tlawk anga harsa takin in awm thei ta a ni. Chutiang chuanin ah hring nun hi a mak khawp a, mite min hmuh dan, miten min thlir dan hi kan ngaihven ve reng ngai a, mahni nun nun a, kan nun pawp pawp chuanin ah a fel lohna lai chin kha a awm thin a, chung chu a thahnem ngaih thil thu ah kan hrilh zuai che a nih chu aw ka pi. Umm tha deuhin ka pu pawh eh chaw ti sawnin an mu a an mu hahdam a a rawn tha chho zel tur a ngai la amah erawh chu dam lo a ni lo a ah vawiin chuan lo awm hahdam ve a khumah an lo mu dun a aw a nih chu kum lamah lo mu hahdam ve a umm hah chakawk pawh inzuar zui ta lo a ni maw tiraw. Umm e ka ei leh inturin nei hrih a zawrh hrih pawh a ngai lem lo. Ih buhfai in nei a chawhmeh in nei a thil dang a ngai lem lo maw tel kha in la nei tawh aw. Tel kha in la nei a chuanin lawk rawh chiang zawkin i va en teh ang aw ka pi kan rawn kal leh dawn a maw thil pek kha kan rawn pe leh dawn cheu a chu chu in thil neih dinhmun kha chiang taka kan hriat ve ngai a keinin in mamawh tur kan lo ngaihtuah bakah khanin nangmah khanin in mamawh tur kha sawi hreh miah loh sawi hreh miah loh khanin i a ngai tih te kha samkhuih te kha i mamawh ang a samkhuih pawh i mamawh ang a hrik hrik tih rehna te pawh i duh em hrik tih rehna awm teh reng e kha comment ah khanin ka pi kha hrik a nei aniang a hrik kha tih reh dan ngaihtuah ngai a ni samkhuih te an tia. Chuanin kan rawn lei thei a maw? Chu chu rawh aw heti zawng hian a eng deuh hian aw ka pi hrik tih rehna kha i duh chuanin kan rawn lei thlang a kha kha amah chu a ngai lo e tih chuanin kan rawn lei chuang lo ang a i mamawh tlat chuanin kan rawn lei thei tho a ni aw inthlahrung lo la chuanin in nei lo leh in mamawh kha inthlahrung miah loh khan han sawi la maw chuanin in la neih ho pawh kha i sawi ang a hei chu a la ngai hrih lo e tih kha inthlahrung miah loin i sawi ang a a chhan chu. Keimahnin thil pek kan rawn dah leh dawn a, keimahni atangin in thil neih dinhmun kha kan hriat chian loh chuanin kan kal dan tur decision kha siam thiam a har ve a, keimahni chuanin chumi kha mi chu a ngai ang tih chin tawk ah ngaihtuah thiam chin kha chu kan nei tho a, amah chu khang bak khami piah lama kan hriat phak bak piah lama nangmahni mamawh kha kan hre thei tlat lo a, chuvang chuanin khang kha inthlahrung miah lovin. I sawi dawn e aw ka rawh i lut ila in thil neih ho te kha a ngai leh ngai lo te kha han chiang zawk in kan han en dawn em mi niang chair hi in hmang tangkai em ka pu chu tikhan lo mu hahdam hrih se la tikhan aw ka pu chuanin hei diesel hi in la nei tam em ka pi min han chhang zel la tikhan maw a la ngai hrih lo maw diesel hi a la tam in hmang em a tangkai tih maw aw. Tichuan eng nge dal dal in la nei a tiraw sawi tawh ang khanin hei helai bawr vel hi sing sat a ngai nasa khawp mai a tiang hi a ni a kan hmuh ang hianin pitar leh putar mai an ni a han chet fel fai leh han tih fel fai vel kha thil harsa tak tur mai a ni a chuvang chuan a tifai kan tihfai sak anga kan kal leh hunah. Chuanin pumpui chakna hi in ei tha a, i ren chu aw, a tul anih chuan hei hi kan rawn lei leh mai ang. Emergency light pawh hi a battery load tep a, a charge dan in thiam lo nge mawni dawn aw, hei hi nisa ah dah tur ania maw, nisa ah in pho ve hrim hrim em? Nisa ah pho ngun a ngai a nisa that laiin maw, chuan hei hi hemi hi a rawn in charge leng a, tichuan hei le i chawhmeh in neih te kha han sawi ta la. Alu alu hei dal chu ka la nei a alu pawh tlem chu ka la nei alu te pawh hi maw eng nge khu lamah ka naute ka ka fa ka ka fapa ka fanu te ho hian kan hmeh ve dawn chiang Ka fanu i tih chu i nau fa te ami? E chu chuan an la then ve a ani chu hawi ve rawh ka tia an thil phal si a ka pi te hi tian an neih chhun chhun chu min lo pe then ve thin a. Kan kal pawh hian kuhvai duh em, sah dai duh em tihin lo ti thin a. Tichuan han sawi zel ta la. In la mamawh, in neih ho khan sawi phawt la maw? Chumi hnuah in nei tawh lo. Mahni a kan thil rawn ken ho kha, chini kha han en lawk ang hmiang ka rawh. Hei hetah hian ka dah. Chini maw? Aw, a lo ah khan. Eih e hei heta hi hei umm ta hi chuan a thim deuh hlek a khu kan hmu chiang thei ang chu maw nutella aw eh an la ei mang lo tlat mai chini la awm teuh a hmarcha phei chu hei an la nei teuh mai a ei chu an ei hmarcha hi chu an ei ve tho em ka pi ei e a umm chuan tel pack best. Best choice kha pack khat an la nei a. Engmaw ka pu? Ai a ngai lo a ngai lo inah ka nei lo. Aw. Aw. Chuan umm hei tel an la nei Nutella an la nei a. Ka pu hianin Nutella i duh leh hawn then vel a tia a ngai lo purun sen pawh an la nei a. Purun sen te khu khu rem chu ih A ei theih theih hi chu ih thahnem ngai takin ei ula in hrisel na in tasak in taksa chak nan aw chuan hei ka sawi hmeih ka sawi zin ber duh chu pumpui chakna leh vitamin hi ei tha teh u khai hei hi in ei that angai ania in taksa chak nan maw ka pu ei tha nasa ru aw in ei that loh chuan in taksa chak thei lo ang. Pumpuiin ei kha pumpui chakna in ei khanin pumpui a chak anga vitamin ei khanin taksa te a chak anga maw ka pi. Chutiang chuan thahnem ngai takin pumpui chakna hi hun bi nei ah ei thin tur aw. Umm chuan le khaile han sawi leh ta la umm enge in mah in la neih kha. Englo dal chu ka la nei a hei alu hi ka Han khai chhuak chin teh le ka pi. In thil neih ho kha hriat chian a ngai khawp mai a thlir tu lam thil pek pe tu cheu hianin a video hi an hmuh ve ka duh si a aw aw e khai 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 umm umm. Hei alu hi ka Alu pawh in la nei a amaherawhchu chu tam lutuk tawh lo a nih kha tiraw alu kha a tui in ti em? A tui in tih chuanin maw kha kha sawi hreh suh aw ka pi a tui in sa duh zawng in thil duh zawng kha sawi hreh miah suh kan rawn keng zel ang i pawisa kha i thil pek pe tu cheu tangin a bang a la awm teuh a maw i mahnia kan rawn kal hnu pawh khanin a la rawn luh belh ve zel a chuvang chuan in thlahrung miah suh aw in ta nia umm amaherawhchu in ei sen loh tur erawh i rawn dah kan tum chuang lo in ei tur tawk a chhan chu vawi khat a inpek teuh kha a chhe ve thei a thil chhe thei a ni a. Dal te hi chu chhe thei lo a chuan umm dal in la nei a alu kha a tlem deuh tawh a rawn ken a ngai ang a tiraw umm. Hei pawh ka faten nu ka duh ve an rawn ti sia ka pe chho ve a nih kha. E a lo awm tawh e khai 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 pe ui reng reng suh thil pek a pe chhuak tu in ni ve zel a tha nia umm in dawng bawk a in pe chhuak ve bawk ang a. Hei belin kan chhum lak lo sia. In chhum thiam lo ania nga cooker kha. Ka dah tha. E ka dah tha maw? Aw aw pawi chuang lo. Umm ani chu. Chuan bela chhum kha nuam i ti zawk ani maw tiraw? Umm a buai thlak. A leh lamah. Umm. Min hrethiam la aw buai a. Umm chuanin hei bel hi an lo hmang duh zawk a. An chhum thang A bel a chhum reng reng hian chawp cooker a chhum khan thiam ka ring lo reng a, a chhan chu chaw hi a nem leh vak thin a, rum leh vak thin a, chhum than loh chuan belah hianin an ti thang a. Heng lai bawr vel te pawh hi tifaiin sak in duh ang tiraw? Engmaw? Heng lai hei chetna hmun hma vel hi heng hi sing sat deuh hlek chu a ngai a chhan chu maw in duh emaw duh lo emaw kan sawi duh chu hriselna atan a tha lo thei a hei hi rannung te an lo kal anga a fai thianghlim that loh chuan maw kan awmna chu a chhia emaw tha emaw fai taka kan awm chuanin hriselna atan pawn a tha a ni chuvang chuanin kan theih chin chinah fel fai takin thianghlim taka chet hi a tha a amaherawhchu in thei lo a in tar chak lo te a ni tawh a kha kha chu duh leh kan tifai mai ang a maw chutiang chuanin. Kan tiang a umm tlem ah enge niang hnu hma mawi lo leh tawp leh lutuk a ah kan chetna hnu kan dah chuanin rannung bacteria khang kha a lo insiam ve a maw kan chaw ei turah te rannung a thlawk a ti khanin hri tha lo kha vei theih ta a ni umm kan taksa a ral veng tu a lo chak loh phei chuan upat lamah phei chuanin a natna ho te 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 hi kai hma lo awl tawh thin a. Chuvang chuan heng te hi fai zawk leh thianghlim zawk a tih deuh chu ngai nih hi tiraw. Tichuan in khaih le in neih in neih ho khan sawi leh tal a chi kha in la nei a tiraw. Chuan in tel kha a bur te ho kha in hmang zo tawh nge. Ani chu hei heta hi bur khat a la awm a sawtah sawn best choice a la awm bawk a umm chuanin heta mi hi hei purun sen pawh an la nei teuh mai a nih hi. A la tam mai umm aw ei teuh teuh tur purun sen hi aw chawhmeh kanah khan enge in siam a ni leh enge in siam ngun deuh ber dal hi ni deuh ber dal hi ni deuh ber maw khatah khan an thu phei deuh teh ka pi a engah khan aw la tawlh phei zel la a thim lutuk a hmuh kha thlir tu lam te tan khan in hmuh thiam kha har thin a maw. Umm chuan dal insiam ngun deuh ber maw umm a tha dal hi chak a alu te in ka ngai em vawksa kha insiam em a tui tih em umm i ei chak si kan ei rei khawp mai a chuan ani leh arsa kha umm chuan hei ka pu i vitamin hi ei tha teuh aw. In chak vak lo hmel riau mai a hei pumpui chakna te hi aw umm tichuanin ih eng nge in mamawh ni a i hriat a kha ka pi zawk hian min chhang ta sela ka pu hi chutian lo mu hahdam mai rawh aw chawhmeh lamah khan in mamawh kha han sawi teh le. Enge inthlahrung lo khan aw. Dal leh alu kha ni deuh ber mai chu. Dal leh alu maw? Sangha ṭin kha in duh leh em? A pui chuang lo a. A ni leh vawksa leh arsa te kha in la ei chak leh em? In duh leh em? Vawksa leh ar maw? Umm. Duh tho e a awm te chuan. Duh tho e a? Umm a nih chuan kan rawn keng aw. Chuanin eng nge tui dah khawlna te in duh em? In mamawh ang nga tiraw bucket. Tui dah khawlna a. Umm. Kan nei vak lo. Kan nei vak lo a. E chu chu ngai nih chu tiraw. Umm tui dah khawlna kha a ngai a. Tel kha in la mamawh leh ang em? In la nei theuh a best choice pakhat a lo awm a pack khat. Umm ka rin aiin in lo la nei hnem ang reng hlawm phian mai a hei in ei in ei a tlem viau a nih ah ei aw in ei a tlem viau a nih dawn hi hei hi an lo la nei a hei chu a bur a lian vak lo a an lo ei then ve nual best choice pakhat kha pack khat kha a lo awm a umm tih ral an lo ti ral lo a hei an. Te tha takin fel fai takin tian a tawk te te in an lo siam ve an lo la dah tha ve thlap mai a a lo awm khawp mai a hei buhfai pawh a tui chi kha a ni a hei pawh an la nei hnem ve khawp mai hei a zat ve ai tam deuh thaw an lo la nei a a lo awm khawp mai chair pawh an lo hmang tangkai viau a chakawk te la lovin hei an lo awm hahdam a vawiin chu an lo mu dun a. A rawn puk ve a e aw aw e khai mi tan malsawmna in lo ni ve leh chhawng a nih chu a tha ui miah lo tur aw khang kha he hei buhfai kan nei lo e ka pu nangni min lo puk tir teh u an tih chuan phal takin pek thin tur petu nih hi ih a tha ania mut a nuam em pu a dup nuam em. A dup nuam em a tia ni chu. Dup nuam khawp mai a e khai hei blanket pawn lo sin an lo hmang tangkai khawp mai hei hi kan ti fuh khawp mai mut a hahdam e an tia ka pi phei chuan in a tha lutuk e a tia chuanin ih tian tih ang aw hei dal leh alu chu in la nei nual ta a tel pawh in la nei a chuanin kan rawn kal leh hunah chuan tui dahna tur kan lei bawk ang a tui dah khawlna tur maw tichuan bel kha chu a ngai tawh lo va eng nge ih thawmhnaw te in duh leh em? Thawmhnaw vak chu kan ngai lo. Thawmhnaw vak chu kan ngai lo a. Ka pi nang eng nge ngaihdan an sawi vel a? I pu sawi ang kha ni mai, kan ngai vak lo hei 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 pawh ka la nei. E a nih chu a nih chuan i thawmhnaw lampang chu i ti vak lo ila a lum lampang kha in duh lem lo maw? Zanah a la vawt vak lo ang tiraw? Blanket ka pakhat ka rawn keng kha a tawk rih in ti em? A tawk rih i ti maw ka pu? E, a tawk in tih chuan in nia kha kha nangmahni khan sawi hreh lo ula maw? Umm. Chuanin hrik tih rehna chu rawn lei ang aw. I a la i la nei em hrik? La awm in ka hria, a thak a thak mai a hei hi. Enga? A la awm a nia, a thak a thak mai a. A thak a thak mai a. E, a nih chuanin tlem in han tawlh phei deuh lawk ka pi, a thim deuh tlat a, hrik Tih rehna chu kan lei anga chuan englo ka lei ei lo englo lei bawk ang aw samkhuih aw samkhuih kan lei bawk ang tiang chuan kan ti anga umm tichuanin engpawh ni sela tui hi khawi mi nge in chawi thin pipe in a pipe thei ngem. E anih chuan ka rawh ka pi nen khan han en lawk ang aw kha kha a pawimawh khawp mai pipe a lak theih chuan pipe kan rawn leng a nuam sa deuh in helai a haw par par thei tur hian aw chu chu ngaihtuah ila tha ang a tiraw ka rawh ka pi han en lawk ang umm e a inko duat thiam khawp mai te ah ka han kalpui lawk ang aw tih chu aw tikhan lo awm hahdam lawk rawh aw ka pu hei. Ka han kalpui lawk ang a ti a nih chu. Umm tui kha nuam se deuh a helai a haw kha chuanin in tan han khai han khai kha buai thlak dawn a. Ih sinstack te duh leh kan lei mai ang a maw. Tah chuanin nuam se deuhin inbual te kha hreh loh tur inbual inbual te kha tih ngun tur aw. Umm ka pi nen hian kan en anga khawilai nge an tui lakna vel ka rawh le. Tui kha pipe a lak theih chuan maw pipe in hetah hian kan pipe thlang a kawt a nuam sa deuh a thal theih tur khan nangmahni tan khan chet a awlsam dawn a tiraw umm hei a dai nuam khawp mai a lai bawr vel hi aw thei hi a nih leh maw tha lah a kang em? Aw tha lah chuan a kang a, fur ah a tam leh thung. Engtik hun velah nge kang thin aw? Kha kha hriat chian a ngai khawp mai a pipe kha. Fur ah chuan a tam thei lutuk. Umm fur ah chuan a tam thin lutuk a. Khawi lai maw pui ber eh tikhan la awm lawk loh kan en lawk ang aw pipe a lak chi ni dawn em tih kha fiah hmasak a ngai a pipe a lak theih chuanin pipe in lak sak mai ta ila eng emaw chen kha chu nuam sa deuhin an ring ngei theih dawn a hei hi. Point lai deuh a tlin khawm hnem na lai deuh chu ni mai ang a ngaw rawh aw hnar hi kan thlek leh deuh zawk thin aw hei aia sang kha chuanin pipe kha a haw kha chak dawn a helam hi chu kang deuh rut tawh mai a hei hi engtik hun velah nge ka pi a kang thin. Ni lo ve engtik hun velah nge kan a kang thin a hna. January thla velah te la haw thin em? Haw thin maw? January thla ah tian tui hi la luang thin em? E anih chuanin pipe kan rawn lei dawn nia. Umm ama a chhan chu a kang hmal tuk a December thla pawha luang a awm loh kha chuanin pipe lei khan a awmzia a awm lo a rei tak a daih loh kha chuan umm engpawh ni sela pipe chu kan leng a a chhan chu tui lakna hi hei khutah khuanin nuam sa deuhin a haw thla thei dawn a maw a herh haw na leh. Ih kha kha kan siam anga induh hun hunah khanin herh haw mai anga inchhung thlengin kan luh tir anga maw aw ka rawh le chhuk lang le chuan pipe chuan helai hi tui hi lak han tum phawt mai ila khi khi awlsam takin kawtah khuanin a haw thei dawn tlat a kha kha ngai tlat a chhan chu buhfai leh alu ringawt kha chu an mamawh viau na chu an ring rei tho a thil dang pawimawh kha anmahni tana awlsamna tur kha zawn sak ve kha ngai si a. A thil pek tling khawm te hi chuang bang awm hauh lo a tangkai taka hman kha kan duh si a chuvang chuanin tangkai thei ang berin mi inphal ah leh ah ka pi leh ka pu te tana mi inphal tak tak te thil pek tling khawm hmang hianin a theih chin chin chu an ni tan hian hma kan han lang a sawi tawh ang khanin a thil pek na hun kha eh duh leh khar tawh mai ila a rei ve deuh tawh bawk a a lut tur ang chu lut tawh tur a ngai ila umm a rawn luh beh belh ve zeuh zeuh a amaherawh chu tam lutuk tawh lo a hma ang khan chuan khang te kha kan lo la ka lo la chhinchhiah thlap thlap zel a hei in bula hi mai an hi in tu ni maw umm hei a to ve a zam tha ve khawp mai khawilaiah nge tui haw tir ila tha i tih ka pi le han hisap vel teh aw inchhunga haw tir i duh em inchhunga haw tir i duh chuan pipe hi meter engzat veng ngai ang aw a ngaih chu ngai sei ve hrep dawn a a eng pawh chu a eng anga sei pawh ni se kan lei tho tho ang pipe hi chu a ngai ngei ngei khi ta han kal reng kha tiraw zan thim tham ah te anih phei chuan maw. Tui heta lak thlak hi in duh thusam a ni hrim hrim em? In duh hrim hrim em? Enga? Aw nia tiraw? E ani chu ani chuan tui chu lak ngei ngei ngai a ni chu tiraw pipe in kan pipe thlang a pipe sei deuh kan leng a saw ti laiah sawnin he ti lamah hian chetna nuam tur hianin ti zawk mai ta ila tha ang a helai bawr velah hian tiraw hetlai velah hianin dah ta ila a chhan chu hei ti lai hi choka mai a ni a. Umm tichuanin ka pi hianin tui kha a ngai pawimawh khawp mai a alu leh dal kha chu in la nei a a tawp an khar tawng a kan rawn kal leh hunah chuanin tui dah khawlna te chuan pipe te a leh. Thawmhnaw kha chu ngai lo i tih tawk kha tel pawh in la nei a umm chuan hrik tih rehna damdawi kha kan lei bawk ang a samkhuih kha ngai tih em? Aw samkhuih chu aw duh leh kan rawn lei tel ang a maw bungbel kha a ngai lo a tawk chuan diesel a ngai lo bawk a tel a ngai lo a umm kha kha chu a ngai tur kha chu la awm nual dawn a bright te. Leh sinstack umm te pipe te sawi tawh ang khanin a tui dah khawlna lampang te kha a ngai ang a damdawi kha a ngai i la tih em? Eh ani chuanin umm khami phak bak kha zanah te ka lo ngaihtuah ang a tul ang tur chi maw umm a tul tur awm a ka hriat keimah ina ka hriat kha zan mut hmunah te ka lo ngaihtuah leh neuh neuh ang a chungte pawh chu kan rawn ah tih belh bawk ang a maw. Umm kan rawn kal hun tur kha chu ka la sawi thei lo a hei in tunah chuan in ei leh in te in la nei rih a umm dal te alu te in la nei tam rih a kan rawn keng leh dawn tho a amaherawhchu chu hei in la nei thahnem hrih a tel te pawh pek khat lai in la nei a in ring rei dawn a ei eng te pawh in la nei a buhfai pawh a zat ve in la nei tawh umm. Tiang chuanin rorel ta ila a tha mai ang a tiraw pi. Eh tun no hnih pawh nileng in ei seng lo maw aniang in ei a tam lo ang chuan mutbu kha in duh belh lo maw mutbu a sin lampang chi kha in duh belh lem lo maw ah ka pi nang a ngai tih em. Sahdah te. Sahdah leh meizial hi ni ber mai. Eh chu chuan lei leh nga aw a kha kha chu a lei tur pawimawh ho kha chu maw keiman ka rawn ngaihtuah leh mai ang chu a hmasa berah theihnghilh ngai miah lo chu theihnghilh chi miah lo chu pipe leh tui dah khawlna kha ngai nih hi umm chuanin ka pi hian lawmthu an sawi ve teh se i thil pek pe tu cheu kha a ropui khawp mai a maw tawngkam hian thiam lo khawp mai a ni pahnih hi. An sawi hreh vang a ni miah lo a lawm thu hi a sawi an duh tuk a. Eng lo a nia. Umm. In ka lawm lutuk a maw lawm thu sawi ngei nge pawh i ka hre thin lo a. Umm. Ui ka tap hi ni zel. Umm. Ka fapa hian hmu ve se la ka duh a mahse a hmu tawh si lo a. Umm. Ka ngai a ni lal rem hi maw remruat a nia. Umm. Kum sawmthum pakhat a niin min thihsan daih mai a. Umm. Tun thleng pawh hian chaw pawh hi ka ei tui thei lo. Umm. Ka tap ka tap ringawt mai a. Umm. Lai a rawn bawl thin hi nia. E i fapa chu rawn a bawl thin maw? Kan cancer a. E a nih chu. Hrawk cancer a. Chu chu Pathian rawn bawl in a chhuak thin a mi i fapa chu. A rei tawh em? Rei tawh. Engti kum vel nge ni ang? E kum khat chu liam ve tawh rei tawh mai. Umm. I fapa chuanin a ngaihtuah che em? Aw, nu ka rawn zin ang aw, te e, vawi a lo zin rawh, lo zin rawh, ka chawm ang che, ka neih ang angin i ei in i in dawn nia, ka ti a. Aw a ti a, a kal leh thei bawk si lo, a dam lo lo nih chu, awi ka tah phi ni tawp mai. An a tuk tuk leh a. Min min lo kalsan a. Umm. Kan zuk kal a nih chu. Awi damdawi inah a lo boral daih mai a. Umm. Chuan khu i eng nge ni? Umm. Chawnpui vuana khu khan man mai man ngei miah loin a ruang chu min rawn phurh thlen sak tawp mai. Ka peng te a ruang man kha chu ka ti a ngai lo ka la lo ang a ti ve hmak mai. Umm chuanin a ni leh a bak chu fai nei lo trawk ha. Nei nang. A ni tak chu. A dang a nei lo. Aw. A chhul hi tha lo a maw? Chhul natna nei a nih vang hian. Aw. Chuanin thil pek petu cheu te chungah khanin lawmthu ka pi i thiam dan ang angin a tawi te tal pawh ni duh leh han sawi ve la. Chu min mi an pe hnem lutuk a ka lawm lutuk a maw hei chaw pawh ei sian a ni lo kan ei nasa ti pawh hian awi Kan la ei seng lo a, dal te pawh alu te pawh khutah. Khitah bill kha aw khutah bill kha sirah ka thawn thla maw? A zuk ei ve teh u a kan ei seng tak tak lo ka tia ka fate ka hawn tir a maw? Ei ve lo ka tia. Ka fate tih chu i ke zen i i nau fate tawh? Aw ka nau chiah fa hi a nia. Chuanin lawmthu kha han sawi la. Aw ka lawm lutuk a. Lawm chu sawi ngaihna pawh hi ka hre lo. Umm a nih chu a let tikhan duh tawk ang aw. Nia lawm thu sawi tawngkam thiam lo mi nih leh lawm ah tawngkam thiam lo tan chuanin han sawi dan vak kha a awm lo ve thei a chuvang chuanin umm ah khatia tawi tawi sawi kha duh tawk mai ang aw. Tawngkam an thiam lo viau a ni tih chu chiang reng mai a kha. Tikhanin kan duh tawk anga ka chhoh san leng a hei dar Darli a lo pel leh der tawh a, a lo ri dawn der tawh mai a, ka chhoh san leng tih pawh ka hmanhmawh a in lamah te tih tur ka nei a, chuvang chuanin ka chhoh san leh phawt cheu ang maw, a tul dan zirin kha thil rawn lei tur kha chu rem kan ruat chawp mai dawn a ni aw tih chuan kan tiang a, in heng ho hi inneih sa ho hi lo ei phawt ula in la nei tho a hei chuan a dang chu kan rawn keng leng a, tiang chuan ro. Rel ta mai ila tha mai ang a tiraw? Umm ale han bye bye la thil pek min pe tu zawng zawng te kha bye bye vek ule thil pek min pe tu zawng zawng te thil pek min pe tu zawng zawng te leh min khawngaih a min lainat thin tu zawng zawng te. Umm in thil tih hi a ropui em mai tawh pi umm a la mang tha vek ule han ti leh rawh le. Awle mang tha vek ule. Umm ka pi in mang tha vek ule a tih ni chu tikhan a lawm thusawina te kha a thiam ang ang in a rawn sawi ve a kha kha in lo pawm sak hram dawn nia tih kha kan sawi leh ni sela helai hi hei a sawi tawh ang khan in hmun fal tuk a ni lo a in a awm teuh a saw umm chulaiah sawn mi vei vak. a thenawm te an awm teuh a chuvangin hmun fian rial lutuk kha a ni lo a ni umm kha kha thlir tu lam te khanin an lo ngaihtuah deuh a ah a ral muang lo riau a hriatna kha inneih avangin kan finfiah lawk a ni e awle khati zawng kha kan rawn tih chhuah theih ni sela kan sawi tawh ang khanin an mamawh hun awm a kan hriat hunah kan zuk kal leh dawn a chungte anih avang chuanin video te pawh a tul anih chuanin kan la rawn ti lang zel turah ngai ta ila a tha awm e thiltute inzavaiin mang tha leh vek phawt.